May ninga sanghnih sawmhnih pahnih a ni e. Tunkar thaw tan ni atanga chin hriat lova bo Lalbiaknia kum sawmthum pasarih son of Lalsailoa Darlawng khua chu vawiin chawhma dar sawm leh chanve vel khan dam takin Tuirini kamah hmu a ni. Zawlbuk Group yma hruaitute hnen atanga thudawn danin Zawlbuk Group yma ten bo zawn hnatlang nei turin tukin khan Tuirini kam lam pan lehin Innghahkhawmna atana an siam buk kawtah hian pickup pahnih khatin hnatlang tur hi an thleng hmasa a. Innghahkhawhna hmun tur an thlen hnu rei vak loah zip road atangin Lalbiakni hi a rawn kal hmuh a ni ta a ni. Mita hmutute chuan Lalbiakni an hmuh tir hian a taksa ah khem a awm nual a, amah hi a vai deuh ruai niin an sawi. Lalbiaknia hian a bo atangin chin engmah a hre lo va, a harh chhuah leh chuan Darlawng khuaa Lawmzuala te lo bawngah a lo mu reng mai tih a sawi. Heti mek lai hian Zawlbuk Group yma member za sarih chuangin nimin lam khan Tuirini kam hi an dap a, Lawmzuala te lo bawng pawh hi an lo zawn tawhna a nih thu kan thudawnna chuan a sawi. Tarlan tawngin Lalbiaknia Darlawng khua hi Tuirini kam len chim nena an inrina chhak Pu Nundanga Darlawng loah balhla phunin a inhlawh a, Thawhtanni atanga hmuh a nih tak lo vangin Zawlbuk Group yma hmalakna in Nilaini atang khan a nawlpuiin an zawng tan ta a ni. Pathianni kha lo lamah chamin Pu Nundanga nen hian chengkawl te an khawrh dun a, thlamah chaw te fakin tlai lamah hian Pu Nundanga hian a hawsan a, a tuk Thawhtanni a feh chuan Biaka hi a hmuh mai lo vangin an ri te Thlam bul vel te a enkual a, a hmu mai lo va, thlamah hian biak a chem leh ip te pui te a awm thung a ni. Hemi atang hian mi tlawmngai ten zawng zelin thawh tan ni zan atang khan khawtlang thalai ten an zawng tan a. Nimin atang khan Zawlbuk Group yma huam chhunga Branch yma hrang hrang ten a nawlpuiin an zawng a, tukin zing dar sawm leh chanve vel khan dam takin an hmu leh ta a ni. Hemi chungchangah hian Darlawng VCP Pu Sanga tlangval Lalbiaknia bo dan chungchang leh an hmuh dan chungchang te hemi chungchanga thil kal hmang chipchiar tak Mizoram Journal YouTube channel in kan kawmna voice record kan han dah chhuak e. A tir atanga a tawp thlenga min ngaihthlak sak turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kan sawm a che u. Hello. Darlawng VCP Pu Sanga ni em aw? Aw ni e ni e. I buai em han kawng Ai buai lo ve buai lo ve. A a lo ang che. Aw. Mizoram Journal YouTube channel atangin a nia maw? Aw. Inkhua ah khan mibo te in nei niin kan hria a, chu chu vanneih tlak takin tukin chawhma lam dar sawm leh chanve vel khan khawtlangin In leh ni te khan kan han hria maw? Aw aw aw. Khami chungchangah khan han kawm chian che kan han duh deuh mawle. E e e e anih chu aw. Mi bo kha a hming leh a pa hming te min hrilh thei em? E aw, Lalbiaknia ania a pa chu Lalsailoa. Aw, a ni tak chu. Engtia bo nge nia in hriat dan leh in han zawn vel dan kha chip chhiar deuh takin min hrilh i sawi thei em le? Aw, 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 ka hriat ang chin chu maw? Aw. I zirtawp ni tlaiah balhla chi i hun turin i mi huanah kan veng a mite tho maw? Chutah chuan an riak dun a, tichuan amah hi i zu han in ve zeuh zeuh te hi ching a, zu in ve thin a nia maw? Chu chu zu nghei ka duh e tia rama riak a, tichuan a huan nei tupa nen chuan luiah te an kal dun a, chengkawl te an khawrh dun a, chaw te an ei dun a, tichuan harsatna la tawk miah lo a. Tichuan i chawlhni lo nia i aw a huan nei tupa khan khawnge khua ka han haw lawk ange i a tia a haw san a maw? Tichuan thawhtan zingah a zu chhuk leh a, a ka lo riak thei mai ang ka ngaihtuah awm lovang a tia tichuanin ngaihtha takin an haw san a tichuan a tuk zingah Ani hmanhmawh nen, balhla chi phun hmanhmawh nen khanin an zu chhuk thla leh a, a lo awm ta lo va. A ni tak chu. Aw, tichuanin i khulaia lo zau a, neitute ho chawlhni cham ho nen khan an theih chin chin chu an han zawng nghal a maw? Tichuan ih chhungkhat leina hnai te nen an inpun a, ah kan hmuh takin an tia ih khawtlang ila pun lo phawt ang an tia. Theihtawp an han zawng a, an hmu zo ta si lo va. Tichuan ih a zan a zanin thawh tan zan khan khawtlangin ih kan chhuk thla ta, zan khuaiin kan zawng ta a, kan riak nghal a. Tichuanin ih khulai hmun velah khan theih tawpin kan han chhuah a, kan hmu zo si lo a. Tichuan kan khaw thenawm ten kan boruak hriain tikhan Zawlbuk group atang khanin ih min rawn pui ta a, nimin khanin mi za sarih leh tih velin kan zawng char char a, engmah sul hnu leh hmuh tur kan han hmu si lo kha ih tichuan nizan khan kan han rel tha leh a, chuanin ih sawtah thingsul thliah lam ramah kan hmu e chuti amah chu ni ngei ang tih chu kan hre lo va, ih eng eng ni bo te kha ni palh phei ngem tiin ih thlalak te kan han inthawn darh a, engemaw chenah ih khatiang mikhual na nana kha chu chiang chiah lo mah se la engemaw beiseina sang tak nen khanin kan han pan leh ta tichuan kan khaw lamah chuan ih a kalsan zawng a tha lo ve khawnge trip hnih tal i lut leh ang u kan tia kan insem darh ta maw vawiin khan tichuan khulaiah an zu thleng thla a. Umm RV te han siam a, a han inzar zo ih val upa ten kal dahna tur an han sem tur chiah an chhuak chho tur chiah kha kawng atangin a rawn chhuk thla a, a rawn chhuak hlal mai a an ti a maw? Umm chung vel chu a bo dan tlangpui leh kan han hmuh dan chu zawng hman chiah si lovin tikhan han chhuak tur nen khan a intawk a intawng ta a ni mai. Amahin a rawn chhuak leh hlawl mai a ni maw? Aw, a rawn chhuak hlawl mai a tichuanin amah chu an la chiang chuang lo a, kan biak pawnin awm zia hi a nei thui lo, biak buai khan a buai deuh tlat zel a. Aw. Umm chung vel chu ih a dinhmun tlangpui a ni a ni deuh mai a, aw. Kan lo hriat danin maw? Aw. Khatia a rawn chhuak deuh hlawl kha a taksa ah pem hnu hma leh khatiang hmuam hma deuh te pawh kha a awm ni khan an sawi a. Aw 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 chuan aw kawr hi ha lo va maw? Aw. Chuan thlam thlang lampang khumi an hnathawhna thlang a chhak lawk hi a thlang lawk hi tui tuirini ni ta lui. Chumi bul velah chuan a thawmhnaw hak chu lo phelh ngei a, chu chu hmuh pawh nia maw? Aw. Chu chu kan ngaihthat lo vang khan lui lamah che sual a nih kan ring a, ih kan sawi kai a pelh san nuai nih chu deuh a. Aw. Ih tichuanin kawr a ha lo va, pheikhawk a bun lo bawk a, kekawr bul jeans kekawr bul hi ha a. Tichuan a pem nasa aw hi eng eng emaw a ramhnuaia khawsakna velah khan eng eng emaw na kai vel a nih ka ring a hling velin a pem ve nual mai a maw a na chutianga han hliam thuk em em ni lo hian a rang nei nuai mai a taksa kha chu. Chuan vawiinniah chuanin kan han biak theih chin eng emaw chin min han chhan theih chin chu nimin ruah sur vel te kha i hre ve em kan han tih khan a hre nang ruah sur tih pawh ka lo hre hleinem te tia chuan amah hi eng nge khatianga han buai tak thut zu nghei buai deuh tak thut a nih avang khanin an sawina eng atang chuan tibuaitu awm deuh ang te khan leh hruaitu ang te kha a neih thu te kha sawi a maw? Aw. Tichuan chung pathum an nia tia khang te khanin ih an hruai kawi ni ang khan a inngai a, a sawi dan atang chuan. Aw. Tichuan ih eng emaw khami kawngah khan a eng emaw chang chuan a rilru chu harh ve zawk thin ni awm tak a ni. An sawina tangin i amarawh chu i rei chu harh lem lo aniang i eng emaw chinah kawng ni awma hriat tur ang chin chu i rilru harh zawk changa han eng nge ni awm nia hriat ah chuan an kal ve leh thin ni awm tak ania an sawina tang chuan mahse ka tih khan a buai leh ta thin ni awm tak ania chung chu kan hriat theih chin deuh deuh chu ni deuh mai. A ni tak. Engemaw chen chu. Aw. A nih dan deuh bera inhriatah chuan khami a zu nghei tum ramriak zu a han nghei ta kha a buai ta a ni zui ta deuh ber a nih hmel a ni maw? Aw chu nia i khami ngaihtha deuhin buai si lo a chhun velah te lui te an kal dun a zanah te an kal dun a maw? Aw. Engmah harsatna chiah chu a nei lo va. Amaherawh chu an nghei atanga zan hnihna vel atang hianin an lo buai tlangpui thin a ni awm tak a nia han sawina eng atangin leh lo enkawltu ten an han an lo enkawl tawh thin ten an han sawi dan atangin zu nghei hi chu zan hnihna zan thumna atang hian an buai tlangpui an ten lo tia chumi chinah chuan han ngaihbel chin dan te pawh kan han siam ve ringawt a maw a ni thei tak ang a kan han ti ringawt a tichuanin ih khami atanga mah han awm kha ah tikhan hruaitu ni awm tak khan a eng nge ama thinlunga hna thawk nge mawni ih sawm anga sawm chhuak ang tur zawng khan maw a tiang vel khan a hna thawk ni awm tak a ni amah chuan. A sawi dan chuan khatia a han bo a, a han kal velna khan amah hruai zel tu kha an awm niin a sawi a ni maw? Aw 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 a ni tak chu. Aw a nih chuan maw amah kha khawtlang velah te enge harsatna te a siam thin nge nge a nia ni lem lo tih laiah kha khawtlanga a dinhmunah kha Aw a amah hi chu misual a ni miah lo a mizak zum lutuk mi inthlahrung mi tawng tlem lutuk a nia maw? Aw. Amaherawh chu tlangval te an nia mahni awm te an lo nia engemaw chenah Ih zu te han in ve zeuh zeuh te an ching a, mahse mi tibuai zawng chi leh harsatna han siam leh khawtlanga hnawksak zawnga khawsang chu ni ngai miah lo a maw? Chuan a harh fim phei hi chuan sawi tur pawh hre lo ngawi reng mai. Khatiang ang chi ziak kha nia amah hrim hrim hi misual a ni lo va, chu chu khawtlangah pawh hian harsatna pawh siam ngai miah lo. Mi fel deuh mai, taima deuh mai a nia, amah pawh hna thawk reng mai chi hi nia maw? Mi inthlahrung tak mai hi nia. A ni tun hmunah khan maw? Zing lam, chawhma lam dar sawm leh chanve vel a i hmu ta, tunah hian tlai lam dar nga bawr vel a ni tawh ta, a la chiang lo viau vem? Chu tunah hi chuan Thingsul damdawi inah, Thingsul thliah damdawi inah eh an lo admit a maw? Nachin khan kan inbiak theih chinah, kan hriat theih chinah chuan eh an lo en dik a, a admit a ngai an tia. Chuan ih a awm mek a tunah chuan a muhil e an tia an enkawl a maw? Tiang chuan treatment an la nghal char char a tul tur ang kha. A muhil siai siai e an tia, chu chu ka hriat hnuhnun ber ri a ni mai. Aw, a ni tak chu hospital ah pawh hospital ah te an lut a, tha takin a rawn chhuak tura duhsakna han hlan phawt ila a rawn chhuak leh mai tura Pathian hmingin dah phawt mai ila a that. Nia, Pathian zarah hei a tha turah kan han ngai a, kawng leh lamah kan beisei phak loh leh kan rin phak loh a nia. Hmuh pawh hi kan inbeisei vak lo, kan inhmuh nih pawn dama inhmuh pawh hi kan beisei lo a maw? A nihna dik takah chuan a ruk tak hi chuan kan beidawng ru ve deuh a, kan inhai let ve nasa sia, kan inching let ve nasa ropui mai sia. Tihian kan rin eng emaw sawi thawm awmnaah khan eng emaw chinah rin thu deuh a kal hi kan nia, kan bawh lo thei si lo a, kan han bawh mawp mawp a. Amaherawhchu Ngaiah bawk khanin kan val upa te leh helaia ram chinchang hria te leh engemaw hetiang kan thil tawn dan a zir a, tun hma vela engemaw thil an han sawi vel atang khan a ngai a rinna kha kan val upa te khan an nei emaw? Chu chu nizan te paw'n kan han meeting a, joint meeting te kan ko a, YMA nen, VC nen, MHEP te nen te pawh kan sawi khawm a tikhan khawtlangin kan buai kha a ni mai a. Tichuanin mi thahnem ngai tak tak te nen kan han sawi khawm a, trip ni khat hi chu luh leh ni se kan han ti a. Tichuanin kan vanneihna tur nge ka hre lo e, kan val upa te thusawi kha dik zawk ta nge pawh kan hrethiam ta chiah lo a hei. An sawina lamah chuan a ngaiah bawk kan zuk a la kan lo kan han hmu leh mai chu nia maw? Aw. Chu chu kan dinhmun A lo leh kan a inpawh dah. Nunna te chan lovin dam takin i thlir leh thei a, a lawmawm tak zet zet mai. Nia, hei kan lawm khawp mai engemaw chenah kan rilru te ha a thil dang han ti dawn ila tih tak tak thei si lo a. Aw. A hmasawnna tur. A em em leh hmasawnna eng engmah hmuh tur awm chuang bawk si lo a, kan rilru a buai ang reng khawm e, marawh chu a lawmawm lam inthu mi an deng chu rilru te pawh dang a hei kan ngaihtuah kan thawl hawk in ka hria, hlawmah hei kan khawtlang mipui pawh kan hlim khawp mai. A lawmawm e. Mizoram Journal YouTube channel pawhin kan lawmpui khawp mai che. E, awle kan lawm lutuk e. Aw, hun tha tak min pe a, i hun hlu tak min pe a, kan lawm hle mai. Aw, e, aw, keipawh ka lawm lutuk e.